Awle tun tum video atan chuan thlai rah bawkbawn leh samtawk hi kan rawn bai dawn a ni. Tihian tui daiah hianin tel ka thlak dawn a, saum ka hmang dawn lo a, saum aiah tel hi ka ka rawn hmang mai dawn a, keimah ah bik chuan tel hi ka hmang nasa a bai siam nan reng reng hian tui dai ah a thlak tur ang ang te ka thlak hmasa thin a. Duh chuan saum pawh a hman thei tho amaherawh chu keimah bik chuan tel hi ka hman nasat thin avangin tel nen ka rawn bai dawn a ni. Tel ka thlak phawt a tichuan hei ajino a ti tui tu ber ajino tel loh hi chuanin a tui mawh ve a chawhmeh reng reng hi. Ajino ka telh zauh a, chi ka telh leh nghal dawn a, tui daiah vek hian chi te ajino te thlak tur ang ang te hi tui daiah hian ka thlak vek dawn a ni. Sada ka telh leh a, a awm tawk mahni khan a awm kan tih tawk kha thlak mai tur a nia. Kan telh tur ang te kan telh zawh chuan gas hi a lian berah dahin a tui tur hi kan chhuang so hmasa phawt dawn a. A so hmain hmarcha pui thlak tur a awm loh avangin hmarcha ro pum hi ka thlak leh phawt a. A rawn so chhuak tan a tihian tel kan telh avang khanin a tui hi hei a lo paw ve phut a saum a bei ang mai kha tel khanin tihian a tui hi a lo ti paw ve phat a hetia awm loh hi chuan bei tura kha a rawng a dik tha thei lo a a duk ang deuh te hian a awm ve thin a. A so hnu hian rei lo te kan la dah ang a, hei behlawi hnah te hi ka thlak dawn a, tam lo te in helaiah hianin kan thlai rah chan sa kha bawkbawn te hi lo thip ve thin avangin ka lo tuiin ka chiah ka chiah a tikhan hetia tuia chiah hian a thip tur te a veng ve bawk a. Tihian a rawn so bawrh bawrh a kan thlak tur ang te kan thlak tawh dawn a ni chu a rawng pawh a mawi tawh khawp mai a bawkbawn kan thlak a aw bawkbawn leh sam tawk kan zai sa tuia kan chiah sa kha ka la chhuak a tihian a so bawrh bawrh laiin ka thlak a heti lai pawh hian mei hi a sa a a alh lian ber a sa thei tur ang ber a tih tur a nia hmeichhuan reng reng chuan mei alh na hi. a tha bik a hemi kan thlak zawh hnuah kan chhuang so leh bawrh bawrh phawt ang behlawi hnah kha chu nakin deuh a hmin dawn hnaih ah kan thlak ve chauh ang a hmin hma bik avangin. Tian a lo so bawrh bawrh a, kan behlawi hnah malsa kha hei hi kan thlak tawh dawn a ni, a so lai tak hian, a so that lai tak hian a bawkbawn leh sam tawka hi chu lo hmin hman tep tawh a mahse behlawi hnah hi a hmin hma deuh bik thin avangin a hmin hma bik thin avang hianin a hnuhnung lama thlak tur a nia, chutin a kawi duh bik a. Kawi deuh chu ei te nuam lo a, khan behlawi hnah kan thlak zo va, behlawi hnah kan thlak zo va, tiang kan chawk zeuh zeuh anga chawh ve zeuh zeuh tur a bei chhuan chuan behlawi hnah hi ka thlak tam lo hrim hrim a, a rawn so chhuak leh mai a, bawkbawn leh sam tawk kha chu a hmin sa deuh a ni vai a hmin har dawn lo va, tichuan hei hi. Purun var leh bakkhawh rawh sawm hi ka thlak dawn a ni a rim ti tui tu atan hetiang ang a hnep nawi thlak tur kha chu duh ang ang kha a ni tawh mai a. Hei ti hian a lo so leh bawrh bawrh tawh a, a hmin dawn hnai tawh a, chuvang chuan kan thlak tur purun var leh bakkhawh rawh sawm kha kan thlak tawh ang a, a hmin dawn tep a thlak tur a nia hetiang ang. A tih rim tuina hi chu tlem chhuan ve sek, so ve sek tur ang hisap khan a hmin dawn tip ah kan thlak ang. Tichuan kan chawk leh bawrh bawrh ang a, a hmin har tawh dawn lo a ni. Hei ti hian kan thlak tur ang ang te kan thlak zo tawh a, a hmin dawn hnai, a hmin ang chu ni tawh mai, a rawng pawh a dik khawp mai. Ih a rawng hetia a hring nghalh tur hi chuanin saum hi an hmang tlangpui a, amaherawh chu kei chuanin tel ka rawn hmang a tun. Ka bai rawn siam naah hian a chhan chu saum hi duh hun hun a hman tur a awm loh vangin tel hi ka hmang tangkai khawp a. Tel pawh hian a rawng a ti mawi ve thei khawp mai a, in lo ti ve chhin dawn nia. Hei a tui lutuk a tui hmel lutuk a rawng pawh a dik lutuk thlai rah baih a an hnah thlak sar sar te hi umm a ti tui ve khawp mai. Hetia dam deuh a rawn so tawh hi chuan a hmin tawh tihna ania kan off tawh mai dawn a ni. Awle khati zawng kha ni leh phawt mai rawh se aw.